Zanina thuchah hi Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung riat chang 23 atangin a ni dawn a. Rom bung riat chang 23 Pathian thutak nung leh thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chu chang a ni lo, keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Chu chang a ni lo, keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh Kan rilruin kan rum bawk si. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan malhmin sawmsak rawh se. Rawmbung riat chang 18 atang hian thupui thar lam chhandamna famkim lam min rawn thlurpuiin kha lamah khan min kaihruai tan ta a. Tichuan chhandamna ah chuanin bung riat chang 17 thleng chu mihring te chungchangah khanin a thlur bing ta a, khatah khanin enge a kual a kual a, khatah khan mihring te chhandamna kha a rawn sawi fiah hmasa a. Tichuan chang 18na atang chuanin chu mihring te chhandamna zarah chuanin thil siam dang te pawh chu siam thara an la awm hun tur leh chu mi beiseina ropui tak Marka bung 16 a Lali Suaina zirtirte hnena Thil siam zawng zawng hnena chanchin tha hril tura thu a pek awmzia chu kan lo zir chho tan ta. Tichuan tunah hian nungcha te, thing leh mau te ngei pawh hi thil nung nunna nei vek an ni a. Chungte chu i duh vang reng ni lovin Evi leh Adama he lei chunga Pathianin a thuneihna a pek ina a bawhchhiat an bawhchhiatna avanga an chhe hnuaia an awmna laka ta Pathianin a nikin niah chuan a la tlan chhuah tur thu kan lo sawi thin tawh a, kan lo zir ho tawh a chang 18 atanga chang 22 inkarah khan. Tichuan zaninah chuanin mihringte ngei pawhin a chhandamna kan la hma baka kha kan zir dawn a ni. Chu chu enge kan tih chuan taksa tlanna a ni. Chhandamna hi kan sawi tawh fo thin angin chhandam tawh, chhandam mek leh chhandam tur angin thuthlung tharah hian sawi a ni vek a ni. Chhandam tawh chu Johana kan chhiar chuan tu pawh Lal Isua ring chuan chatuana nunna a nei tawh a ti a ni. Chuvangin, Lal Isua Krista mina rin rual rual khan Pathian fapa mal neih chhun a rin avangin chatuana nunna pek a ni der tawh a ni tih kha khalai atang khan a chiang em em mai a. Nunna bu an hming ziakin a awm a, an sual eng anga sen lar, eng anga langsar pawh ni se langin Isua thisen a silfai an ni a, tisual lo ang maiin Pathianin a pawm a, thiam a chantir a, fa nihna a pe a, Roluah tu tur atan Lalpan a lo pawm ve a. Tichuanin chu nihna ropui tak chu nihna hlui chu hlipin Lalpan a khawngaihna-in Isua an rin avangin a pe thin a ni. Chu chu thiam chantir a tihna a ni tia sawi a ni Bible-ah hian. Tichuan chumi hnuai erawh chuan nitin Pathian Lalram khua leh tui a nih tawhna ang khan Pathian Lalram huang chhunga awm dan a lo zir chho ta a, Pathian dan leh thupek te a lo zir chho ta a. Chungte hrethiam tur chuan Thlarau Thianghlim pek a ni tawh reng a, tichuanin zawm chakna nen a chhiar a Bible kha Thlarau Thianghlimin a hrilhfiah a, a lo zawm chho zel a, nitin Pathian duhzawng leh duh loh zawng a hriatfiah chhoh zelna kha chhandam mek a nihna chu a ni ta a ni. A rilru khan Pathian duhzawng, Pathian Lalram kalphung a kha a zir chho tial tial a. Kawng tinrengah eng thil thu ah pawh khanin Pathian thu insawi lo a lum hi nei lo a, lei chungchangah te, rilru chungchang te, thinlung chungchang te, ke chungchang te, kut chungchang te, thil pek chungchang te, hun lo la awm tur te, zir tur a tam em em mai a, rinna chungchang te, hmangaihna chungchang te, chung zawng zawng chu a rawn zir chho tial tial a, nitinin rinna kawngah khan a lo thang lian tial tial a ni. Amaherawhchu chu kan hriat tura chu chumi vawr tawp chu chhandam tur taksa chhandamna hi a ni. Chuvangin chhandam tawh a tih hi chu thlarau chhandamna a sawina a ni a, chhandam mek chu rilru siam thar awm mek a sawina a ni a, chhandam tur tute mahin a famkima kan la chan loh chu taksa chhandamna hi a ni. Pathianin a tira mihring min siam khan a anpuiin min siam tih Genesis bung khat chang 26 a Pathianin a siam min rel laia a tawngka chhuak atang khan a rilru kan hre thei a ni. Keimahni ang takin kan anpuiin mihring i siam ang u tiin Pa Pathian chuan Fapa leh Thlarau Thianghlim a bia a ni. Tichuan chutia biak hnuah chuanin a anpui dik takin mihring chu kan taksa chu vaivut atangin Lalpan a din phawt a, tichuan ama thaw chu chu Hebrai tawng kan en chuanin ruach a ni a, ruach tih hi thaw, thli emaw thlarau tih a lehlin theih a lo ni ta a, chu a thaw chu a thawk khum vang vang a tichuan mihring chu Genesis bung hnih chang sarih kan chhiar chuan minung a lo ni ta tih kan hmu a ni. Nunna min petu chu Pathian thlarau a ni. Tichuan Zohana bung li chang 24 ah chuan Pathian chu thlarau a ni tih min hrilh a, thlarau keini pawh kan lo ni a, thlarau kan neih chiah khan Pathianin a thlarau Adama hnara thawk luh chiah khan minung a lo ni ta a, a nunna hnukpui chu Pathian thlarau, Pathianina a duhthlanna ngeia a duhdan ang taka a thawkkhum a pek a khan nunna a pe a ni. Tichuan chu thlaraua Pathian nena kan inzawmna chu sual avangin a chat a, Isua thihna leh thawhlehna avangin a ring apiang te ah chuan thlarau thianghlim pek kan lo ni leh ta a, tichuan chat tawh kha thlarauah khan a inzawm leh ta a nih chu. Pathian nena kan inthlunzawmna hi kan hriat tura chu thlarauah hian a ni. Chu chu kan inzawmna ril ber a ni. Chuvangin thlarau lam thil hi tisa hian a hrethiam vek lo tih hi Korin thawn khat bung hnih kan chhiar chuan chiang takin kan hmu a ni. Thlarau mi chu tumah an hrethiam lo, amah lah chuan engkim a hrethiam si a tih laia kha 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 awmzia chu a ni. Chuvangin a nia, bung khat chang 18 Korin thawn khatah tho khan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni tihna chhan chu thlarau a hriatfiah a nih avangin rilru chak IQ sang ringawt kha a ni lo a ni. IQ sang tak pawh ni rawh sek sek. Pathian thlarau in a hnena inpuan loh chuan awmzia pakhat mah nei lo a nih chu. Ka unaute u, vawiinni ah hian mi mawl ber tan leh mi fing ber tan pawh hian Isua hi Pa hnen thlenna kawng awm chhun a ni tih hi i hre thar leh ang u. Tichuan zanina kan zir tur chu chu chang a ni lo tiin a rawn chhunzawm a, a hma thu kan sawi fiah loh chuan chu chang a ni lo tih kha eng nge sawi tih kha kan hre dawn si lo a. I Pathianin thil siam te hi a la siam thar vek dawn. Isaiah bung 11 chang ruk atanga chang kua kan en chuanin kum sang rorel a Ka tlang thianghlimah chuan intihnat reng reng awm tawh lo ang. Tuifinriat chu tuia a khat angin changkuanah chuanin khawvel hi Pathian ropuizia hriatna in a la khat dawn a la ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu hun chu ringtu tan chuanin a va han thlak hlelh awm tak em tiro. Kan nghahhlelh ngawih ngawih a ni tih hi a chiang a ni. Tuna kan chenna khawvel hi chu famkim lohna khawvel a nih avangin, an chhe dawng hnuai awm khawvel a nih miau avangin, intihna te i mihring leh mihring pawh kan intina a, thil siam dang ransa te pawh kan tinna a, tichuanin eng nge thing leh mau te pawh kan duh tawkin kan ti che reu a, heng zawng zawng hian na an hre ve ni tih te hi kan ngaihtuah reng reng lo a ni. Thlarau mit a men loh chuan chu chu hriat theih loh reng bawk a ni. Chulaiah chuanin lut ta lawk ila taksa tlanna Pathian zarah kan lut tho vang a. I Pathianin a thlarau a min han train chhoh tak tak khan nungcha te biak theihna te, communicate theihna kha min zirtir a nih chu. I mihring dan taka thluak bawr vel atang ringawt a ngaihtuah chuanin a aa ta maw ni le tih mai tur a ni. Amaherawh chu Khau te ka bia a, fanghmir te Lal Isua hmingin thu ka pe ve thin a nih chu. Amaherawh chu, chutah chuan tin thingkung te pawh hi ka bia a, i hlim em em in min lo chhawn ve te hi thlarauah chuan ka lo hre ve a ni. Chu chu i Pathian thu a ni tih kha kan hre dawn nia. Paradis kan tih vanram kawt chhuah a huan awm a hi, hei hi mi tam takin an sawi pawlh thin a, vanram an tih chu Van khawpui thupuan bung 21 a a dung san zawng leh sei zawng i mel 10,000 leh nuai 10,000 leh sang 1,100 ka sawi sual 1,100 i square ang a nih chu. Khami a kha leh Paradis a tih Bible a chiang taka sawi hrana hi chu chu huan tihna a ni a. Paradis tih chu Latin tawng atanga lak a ni a, huan tihna a ni, Eden huan a kha a kawk a ni. Tichuan, chu huan mawi tak tha famkim thihna ena khawih phak loh chu van thumnaah khian in awm tawh a ni tih Korin thawn hnihna bung 12 chang hnih leh chang li atangin Tirhkoh Paula van thumna hruai chho a awm ṭuma Paradis a hmuh thu kha khata ṭang khan kan hre thei a ni. Chuvangin, chu huanah chuanin nungchate an awm a, tui, thing leh mau, pangpar, hnim a awm a ni. He leia awm zawng zawng ai famkim he lei chu anchhe dawng thihna anchhe hnuai awm a nih avangin eng anga mawi pawh ni sela chu Paradis nena khaikhin chi chu a ni lo a ni tih hi zaninah hian kan lo hre dawn nia. Chu chu tlansate tana Pathian hmun ruat a ni. A va nuam dawn em tiraw? Chu hmun tha famkim thihna ina rorel ve tawh lohna, engkim chuta awm chu a nun sarhna. Petera lehkha thawnah chuan a mawina pawh a chuai thei lo, a vul laia chu a chuai ve thei lo a nih chu. Pangpar te hi tiraw kan han khawi a, kan han thliak a, mawi em emin ni hnih vel chu tui kan pek that chuanin a vul a ni mai thei. Mahse ni thumna atang chuanin a lo vuai tan ang hian he leiah hi chuan thil reng reng hi I a mawi rei lo a ni, thihna an che dawng hnuai awm a nih avangin. Amaherawh chu van khawpuiah chuan leh chu paradis-ah chuan thihna a awm ve tawh loh miau vangin engkim mai hi a nung sar mai a, thihna hi a awm tawh lo a ni. Chu chu kan mihring rilru an che dawng khawvela pianga sei lian te tan chuan ngaihruat thiam pawh hi a har a, chuvang tak chuan Pathian thu hi kan zir a ngai a ni. Chu vanram A cheng tur chuan leiah hian i rilru hi siam thar a ngai tih kha ka unau lo hria ang che. Pathian thu takin i rilru hi siam thar dawn a ni. Sakei bak neiin a hnim a pet tur te hi i mihring rilru chuanin a suangtuah thiam awm lo e tiraw. National Geographic te, Animal Planet te kan en chuan Sakei bak nei hlauhawmzia te, i sahring ei an nih avanga i sakhi an seh lai te, ah chang phei chuan an rilṭam tawh lutuk chu sakhi pawh seh hlum hmasa lovin an han keih buan buan a, a nung chung ten an ei lai te hi a va han rapthlak em tiraw. Nung cha hrang hrangin a khatiang tak maia an han intinna lai te kha a hmuh a hrehawm a ni. Amaherawh chu ka tlang thianghlimah chuan Lalpan a ti, intihnat reng reng awm tawh lo ang. Chu chu i kei leh nang mai ni lovin Isua tlanna famkim avanga thil siam te pawhin a famkimna an chan hun tur hi kan zavaiin kan thlir a ni. Chu chang a ni lo. Tuna kan sawi zawng zawng a kha kha ringawt kha ni lo ti nih chu. Keini a ti ta a ni. Tunah chuanin tlansa te ah khan a rawn kir leh ta a. Chu chu tute nge Lali chu tute nge mihring zawng zawng a sawi na ni lo tih erawh chu kan chian a ngai a. Helaiah hian ringtute tan a ni tih hi chiang taka kan hriat a ni. Chuvangin i keini a tih khan ringtute a tihna a ni tih kha lo hria ila, thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian a ti ta nih chu. Enge thlarau hmahruai a tih awmzia chu? Engkim min zirtir tura, engkim thutak zawng zawnga min hruai tura pek kan nih thlarau thianghlim a sawina a ni. Thlarau hmahruai tih avang khanin i thil dang daih, mi dang daih sawina turah te kan lo ngai palh ange. A ni lova, thlarau hmahruai tih awmzia chu thlarau thianghlim sawina tho a ni a. Chung zawng zawng, thutak zawng zawng min hruai tura Lali chuan Thlarau Thianghlim a leih buak hma reng a, Zohana bung 60 chang 13 na a. Tin amah Thlarau dik tak chu rawn thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai ang che u i a tia kha a thleng dawn a ni. Chuvangin thutak zawng zawnga min hruaitu tur Thlarau Thianghlim hi lei buak a la nih tur thu kha i hetah Zohana bung 60 chang 13 ah khan kan Lalpa Isua Kristan a lo sawi fel vek tawh a ni. Chu chu kan hriat a tul a. A chhan chu Thlarau Thianghlim hi thutak thlarau a ni. Spirit of Truth tiin sap tawngah chuan a dah a, chu chu a dik reng a, Pneuma Aletheia a ni a. Tichuanin chu Thlarau Thianghlim, Thlarau dik tak mai pawh ni lo a, thutak thlarau thutak bak a chhuih dawn lo tihna a nih chu. A rawn kal hunah chuan enge tiang thutak zawng zawng a hruai lut ang cheu tih a ni. Chuvangin Pathian hian a thil a ruahmanna hi kan hriat a duh a nih chu. Mi tam takin a kan hriat chian a, bik takin Kohhran huang chhung kan hriat chian a hi chu thlarau chhandamna chiah hi a ni. Isua i rin chuan i sual ngaihdam a ni anga vanramah i kai ang tih chin chiah hi kan inzirtir a, a piah lampang hi zir tur hi a la tam em em a ni tih hi kan hriat a tul a ni. Chuvangin i chu chhandamna famkim awmzia chu kan man a tul a ni. He leiah hi chuanin ringtu eng anga tha pawh ni sela, taksa natna leh harsatna kan la tuar thei. Thihna pawn i min pump enge min kal pel bik chuang lo. Ringtu tha ber ber pawn taksa chu a thi a ni. Mahsela chuta kan hriat tura chu taksa tlanna Pathianina thihna a hneh famkim hun tura hi kan nghakhlel a ni tih hi hria ang u. Chung zawng zawng chu Thlarau hmahruai tih chu Thlarau Thianghlimin min lo zirtir a ni. Chuvangin Pathian ruahmanna famkima min khalh goal turin, min hruai turin, thutak zawng zawng Genesis atanga thupuana Pathian thutak puan chhuah awm min hrilhfiah tur leh a taka daina nuna min hruai lut tura pek Thlarau Thianghlim chu Thlarau hmahruai tih hi a ni a. Neitu awmzia chu keimahni a awm a ni. Zohana bung 14 ah khan Lali Isua'n ni chu Thlarau Thianghlim thlamuantu a ti a kha chu nangmahni ah a awm ang ka kum khuain awm tawh dawn a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Thlarau Thianghlim in ni hnih khat keimahni a cheng tura pek kan ni lo va, kum khua a keimahni a cheng tura pek kan ni. A van ropui em tiro. Thlarau Thianghlim tel lo hian maw ni khat pawh hi Pathian thu kan zawm thei lo tih hi chiang ang u. Keimah loin engmah in ti thei lo tih awmzia chu kha kha a ni. Chuan Thlarau Thianghlim hlut zia hi hria ila, thu taka min hruai luh tumtu Thlarau Thianghlim thu hi i awih zel ang u. Thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna chu chu kan pianthar tirh khan Pianthar darkar ni leh second khan fa ah chuan Pathianin min pawm tawh a, fa nihna min pe tawh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin mi bawi te ka ti tawh lo ang chu, thian te ka ti tawh zawk ang chu tih te kha chanchin tha Zohanah khan kan hmu a ni. Tin, i fa anga lakna, adoption, a tih te a rawn hmang bawk a Rom lehkhathawnah hian. Chuan Pathianin a fa ni ngai lo te kha Lal Isua Krista kan rin avang leh Lal Isuain a inthawina famkim Kalvari Kraws a kum 2000 kal ta hlan tawh avanga a thi a phum a awm a thawh leh avang khanin a ring apiang te hi eng anga misual Pathian hmelma lo ni tawh mah ila min ngaidam a A fa min pawm tawh a ni. A van hlu teh lul em tiraw? Fa a min pawmna chu keimahni ngei pawhin a kan hriat theihna turin Thlarau Thianghlim min pe ta a. Chu Thlarau Thianghlim chuan a ba ka pa tia min au tir thin hi. Chuvangin mi piangtharin a piangthar tih a hria em? Hria. Engtin a hriat? Amah awm Thlarau Thianghlimin Pathianin a fa a pawm tawh a ni tih a hriat tir a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin inner witness, keimahni awm Thlarau Thianghlim hian Pathianin min pawm tawh a, a fa min pawm tawh tih min hriattir a nih chu. Pawn lamah va zawng suh, nangmah khan Thlarau Thianghlim a awm a ni, ringtu dik tak i nih chuan. Chu Thlarau Thianghlim chuan a fa i ni tih a hriattir tawh che. Tichuan chung Pathian fate chantu chu eng nge le? Fa kan nihna, kan taksa tlanna a ti ta chiah a ni. Chu tak chu zanin a kan zir tur a ni ta a ni. Taksa tlanna hrethiam tur chuan anchhia atanga kan tan phawt a ngai a. Chuta tang lo chuan enge taksa tlanna tih hi man fuh a har awm e. Genesis bung thum kan chhiar chuanin Evi leh Adama khan Evi'n a ei hmasa a, bumin a awm a, a pasal Adama hnenah khanin theirah ei thiang lo chhia leh tha hriatna thing rah kha A lova, a pasal a pe, an 2 hnihin an ei a, Pathian nena thlarau an inzawmna chu chak nghal a ni. Kha kha thihna bul tanna chu a ni. Thlaraua an inzawmna chahna lanfiahna chu hmangaihtu khan hlau ta tlat, pahnihnaah chuan zahna in a man bawk a ni. Chu chu an thlahte zelah hian a bo lo. Chuvangin anchhe dawng sa apiang kan nih chian em emna chu hlauh kan nei a, zah kan nei bawk hi a ni. Chuvangin tikhanin i tu thlak nge i ni tih hriat theih nan leh Bible dik zia finfiahna i hmuh theih nan khang kha chhinchhiahna chu a ni. Anchhe dawng kan nihna khalai kha a rawn la a rah chhuak a kha i hlauhna leh zahna hi a ni. Saruak an ni tih avang khan an zak a, Pathian an hlau bawk a nih kha. Tichuan Pathianin i chu taksa chu engtinge an chhia loh tak? Vaivut atanga siam i nia, vaivutah i kir leng tiin Adama hrilh tih kan hmu a ni Genesis kan chhiar chuan. Bawhchhiatna avanga a rah hi rapthlak em em mai a ni. A tirah chuan Pathianin amah ang taka mihring min siam leh a anpui min siam avangin thi theiin min siam lo tih hi hria ang u. Pathian hi a thi thei lo. Tiraw? Pathian hi thi thei lo. Lal Isua chuan keimahni avangin thihna chu rei lo te chu tem, amaherawh chu a thi hlen lova, a tho leh a thihna ngei pawh A hneh tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Pathian hi a thi thei lo, chatuan mi a ni a, i chatuan pa a ti a, Pathian nihna Isaia bungkua a a puana kha vawiinniah hian a tira mihringte nihna pawh a ni. Amaherawh chu bawhchhiatna avang khan thihna in mihringte chungah chauh ni lovin kan sawi tak ang khan nungcha leh thil siam dang zawng zawng mihring khawvel awm i sava te chung leng sava khang zawng zawng kha a nghawng vek a, thihna chuan a kan zavai chungah ro a rorel ta a ni. Lal Isua'n chu thihna anchhia chu sut turin Kalvari Kraws a rawn pan. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tikhan chhandamna famkim i hretthiam tawh dawn a ni. Lal Isua Krista a rawn kal khan Adama bawhchhiatna avanga amah leh a thlahte zawng zawng chu piantir atanga nu in an pai atang tawh a khawlohna in a bomb leh a fan chhuah tawh mihring an chhe dawng te chu min chhandam turin a man rapthlak lutuk chu Kalvari Kraws ah a rawn pe ta a ni. Lal Isua an sawi sakna zawng zawng te zaninah hian kan sawi vek seng lo ang. A tum dangah kan sawi tawh thin a, i khang te kha lo ngaithla leh ta ula. Mahse langin a man a pek rapthlak zia kha chhut teh ang u. Chu Kalvari Kraws ah chuan keimahni avanga sia sual a siam a nih avangin Pa in sual a pawl thei lo avangin a fapa chu kan sual a phurh tir miau avangin a kalsan ta a, chu tak chu Lali chuan a tuar thei ta lo a ni. Chanchin tha pali te hi lo chhiar ula, chutah chuan a kut an khen laia a au thu hi khawiah mah in hmu lo ang. A hnung zang hrui hruala an hlap lai khan na tia a che thu hi in hmu lo ang. A ke thir khenna hrawl pui puia an Khen luh lai khan a au thu hi Bible ah in hmu miah lo ang. Mahse maw, na tih ber leh a tawrh hlelh ber chu a pa nena inthen ngai lo, pa leh kei chu pum khat a ni kan ni ti a vawi tam tak chanchin tha Zohan a ziak a, bik takin bung 70na Kraws a thih hma a pa nena an inleichina pum khatna ril lut tuk chatuan a inthen ngai lo chu kei leh nanga sual Kalvari Kraws a phur avang khan Pa in a kalsan kha hrehawm a ti ber a, chu chu tuar zo lovin Eli, Eli lama sabachthani tiin Aramaic tawngin a rawn tawng chhuak ta. Ka Pa pawh ti tawh lo, ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? Ka unaute u zaninah hian an chhe dawng hnu mihring leh thil siam dang zawng zawng te tlan chhuak tura Lal Isuana a man a pek hi i chhut thar leh teh ang u. Pathian hmangaihna hi a va thuk em, a va sang em, a va zau em, a khawngaihna hi va han nasa em. Zaninah hian chu hmangaihna chu hmangaihna vekin i chhang let ang u. Tichuan, chu tlanna famkim zarah chuan Lal Isua chuan kan aiawhin anchhia a phur a, kan tawrh ai a tuar a, Kan mualpho ai Kalvari Kraws-ah saruak ngal ngat a, a duh apiangte diriam theih tur leh nuihzat tura pholan khaikan a nih khan kan zahna zawng zawng a phur bawk a. Tichuan kan sual man bat chu a pe tla a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan a thisenin kan sual man chu a lo pe zo ta a, that chu thisen chhuak lovin ngaihdamna awm lo tih hi Hebrai bungkua chang 22 Pathian thunungah kan hmu a ni. Chuvangin ani inthawi na kha Lalpan a lo hlan tur a lo zirtir. Mahse la inchung zawng zawng chu famkim lo, a famkim chu Isua Krista a ni. Chung inthawina tena min kawhhmuh an tum a chu Lal Isua a ni. Chu Lal Isua Pathian thisen Far tawp thlenga thisen thianghlim bawlhhlawh kai lo, an chhe dawng ve lo chu an chhe dawng a siam a awmin Lalpa in kan tan a luan tir ta a ni. Chu thisen chu i thiam channa leh ka thiam channa a ni. Chu thisen chu fa kan nih theihna chhan a ni. Chu thisen chu Setana kan hnehna hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ani chu Beramno thisen avang leh hriattirna thu avangin an hneh ta tiin Thupuan bung 12 chang 11 chuan ringtute na Setana kan hnehna hmanrua chu Isua thisen leh kan hriattirna kan kai Lal Isua kan tanna thu hi a ni tih hi chiang takin a rawn tarlang ta a ni. Tichuan chutianga tantute chuan enge kan chan tur? He taksa tlanna hi kan chan tur chu a ni. Chutah chuan kan hriattu chu Daniel-a bung 12 ah khan thawhlehna hi chhawng hnih a lo thlen tur kha kan hmu a ni. Mi felten tho hmasa anga ropuina lawmna a thuamin an awm anga, tichuan mi suaksualten tho ve leh anga chungte chu zahna nen an tho ve thung dawn a ni. Tichuan, chu chu eng sawina nge kan taksa tlanna ngei hi a ni. Lal Isua ngeiin Zohna bung nga ah chuanin kan taksa ngei hi Lalpa ina a la kaih tawh tur tur thu kha a sawi a. Tin, Zohna bung 11 ah chuan kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni a ti. Tu pawh miring chu thi mah sela kumkhuain a nung reng a ti. Tin, Zohna lehkhathawn pakhatna bung thum ah chuanin engtinge kan awm dawn a la lang rih lo e a ti. Kan hre lo a ti lo a, a la lang rih lo e a ti. Amah chu a lo kal hunah chuan a awm pangngai ang takin kan hmu dawn si a maw? Tichuan, amah ang takin kan la awm ve dawn a ni tih kha a sawi zui ta a ni. Chuvangin Lal Isua Krista mi thianghlim law tura rawn kal hunah hian kan taksa thi tawh pawh hi entir an tunah hian i lo Lal Isua Krista mi thianghlim law tura rawn kal hma hian lo thi hman ta la. I taksa chu thlanah zalin a awm ang a, vaivut atanga siam a nih avang leh anchhe hnuai a lo awm avangin i taksa kha chu a tawih leh phawt dawn a ni. Amah chu Lal Isua Krista mi thianghlim law tura rawn kal hunah hian Thesalonika thawnkhat bung li chang 16 atanga chang 18 a Pathian thutak kan hmuh ang khan ringtute beisei chhan he taksa tlanna famkim chhandamna famkim hi kan la chang dawn a ni. Chu chu eng ang taksa nge niang? Korin thawnkhatna bung 15 chang 52 thla kan chhiar chuanin he tawih thei hi tawih theih lohna in a thlak tawh dawn a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He tuna kan taksa hi chu vaivut a kir leh thei te ro. Mahse, vaivut a kir leh tawh lo tur ropuina taksa in Lalpan min thuam dawn a ni. Lal Isua hi maw a thawh leh khan taksa in a tho. He lei a rawn kal lai taksa put ngei kha a thawh leh khan a rawn pu a. Chu chu a zirtir ten an rinhlelh loh nan Thlahrangin maw i ghost-in i tisa leh ruh a nei hlein em? Khawih ula ringhlel su a ti nih kha. Chuvangin tisa leh ruh a nia, a than chu a thisen kha kan tan a luang fai vek tawh a, khawih ro a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu ropuina taksa chu maw bang te kal tlang thei nih chu. Umm helai ringawt pawh hi sawifiah vawn chak awm em? Quantum physics atang chuanin helai kan tak ropuina taksa chu molecules hrang hranga i enge bang awng tereuh te te mit lawnga hmuh theih loh kara a kal a lehlam panga inzawmkhawm leh vek theih dan hi quantum physics hmangin i mithiam te chuan ringtu ni bawk si te chuanin an chhui mek a ni. A ropui lutuk. Hmuh loh khawvel, hmuh loh i thlarau khawvel, hmuh loh a Pathianin a dan a siam hi tam tak a awm a ni. Chung chu ropuina taksa chuanin a thei tawh dawn a ni. Tuna kan taksa chu bang han kal tlangpui dawt ngawt dawn ila tiro, kan thi phung mai ang. Mahse ropuina taksa kha chu an pindan an khar fek lai pawhin Lal Isua chu a lut tlang thei a ni. Chutiang ropuina taksa chu amah ringtute thih thlenga rinawmte hnenah hian Lalpan min pek a thiam a, amah ngei a thawh leh avangin leh chu tho leh taksa chu tuma'n Lalpan min pe dawn a ni tih kan rinhlelh thei lohna turin ni 40 chhung a thawh leh hnuah khan zirtirte hnenah a inlar a ni. Johana ziakah hianin a thawh leh hnua inlarna hi vawi thum a ziak a ni. Tum thum a inlar a, thil thlenga kha a ziak a, mahse tum thum chauh a inlar tihna a ni lo. A chhan chu chiang takin Ni 40 leh zan 40 kha Lal Isua'n i a zirtirte hna in lar a. Chu chu Korinth thawn khatna bung 15 kan chhiar chuanin i mi zanga in tho leh Krista khan hmu a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau he tho leh taksa hmutute hi mi zanga ngawt an awm a nih chu. Thuhretu pakhat emaw pahnih thu pawh hi a pawm tlak a nih chuan tiraw zanga ngawtin an hmu a nih chuanin a va pawm tlak dawn em? A nihna takah chuanin tisa a unau Mari leh Josefa fapa Jakoba khanin Isua a rin lehna chu maw tho leh Isua tawn chiah khan a ni. Lal Isua rawngbâwl lai khan an awi reng reng hlein em? Messia ni tih khan awi reng reng lo. Johana an tawng elkhum dan te kha kan hria em? Maw? Tumah in miin an rin theihna tur atan intih ropui a tum chuan a inthup ngai hlein em? Han kal la, han in show ta che te an ti a nih kha. Khang kha an man lo reng reng, an awih lo, an ring lo a ni. A unaute ngei pawh khanin Isua an ring lo. Mahse maw, tho leh Isua an han hmu meuh kha chu a dan a dang ta khawp mai. Jakoba chu Kohhran ban Lal Isua Krista a ṭan avanga martar ta hial a ni tih a chanchin kan chhui zel chuan kan hmu a ni. Eusebius Church History ziaktu chuan chu chu chiang takin a thuziakah khan a tarlang a ni. Bible-ah chuan awm chiah lo a, Bible-a Jakob-a tih kha chu Johana unaupa Zebedaia fapa zawk a ni e. Awle. Zaninah hian kan hriat tur chu he taksa hi Lalpa hian a la chhandam famkim dawn. Ka unaute u tunah chuan natna i tuar thei tiraw? Tunah chuanin tan chhum thei a la ni tiraw? Tunah chuan Kristian te hi kan unaute ngei pawh tiraw ISIS hoin an lut an tan sak a ni tiraw? Mahse maw nakinah chuan tuna taksa, lei taksa hi chu ti boral mahsela i thlarau an khawih thei lo tih hria ang che. Chuvangin martar hi hlau suh. I taksa hi maw chan sawm vek mahsela Krista lo kal leh hunah chuan a zawm khawm leh vek thei. Han ngaihtuah teh mah u. He thawh lehna ropui dan tur hi chhut teh u. Colosseum an ti a, AD pakhatnaah chuanin Nero chuan intinge Kristiante tih duh dain hriam? Cross-ah a nung chungin a hal a ni, a kheng bet te te a, che thei loin a siam a, a hnuai atangin mei a chhek tir a, chu chu i zawi zawiin mei chuan a ur hlum a, a kang hlum thin a nih chu. Chuanin ut vek chang phei chuanin sakawlh te seh hlum tir a, a chang chuanin i Bawng pachal te a kin a sut sawm tir vek a. Chutiang chuan kawng hrang hrangin i tih nawmnah nan leh en nawmah Kristian te kha an ti hlum thin a ni. A va rapthlak em tiraw? Chung sakei bak nei tena an ei zawh tawh, ek a chhuak tawh te chu engtin an thawh leh ang? Chung tak chu a ni. Mihring ngaihtuah danah chuan a va han har em tiraw? Mahse maw? Ezekiel a bung 37 kha lo chhiar keuh la, chutah chuanin Pathianin a tih theih zia i hmu ang. Ruh ro ruam chu Ezekiel-a Lalpan a hmuh tir a ni. Ni e, he inlarna hi Israel te chungchang chu a ni. Amaherawh chu Lalpan ruh ro ngei pawh a zawmkhawm theih zia kha kan hmu a ni ka ro. Mihring fapa heng ruh ro te hi an nung leh thei angem? Lalpa nangin i hria alawm a ti Ezekiel-a chuan. Lalpan engtin a ti? Thu pe rawh a ti. Hallelujah. Hallelujah! Enge kha kha Ezekiel a bung 37 thil thleng kha? Krista a lo kal huna amah a rinawm taka lo muhil tawh te taksa tawih tawh te chu thu a pe dawn. Chu chu lawm Thesalonika thawn khat bung ruk bung li chang sawm paruka Lalpa nge chu au thawm nen a tih awmzia chu. Lazara kha nili a tawih tawh tiraw? Lal Isua nen ti a tih lung kha lum sawn ula mahse Lalpa a uih tawh a tawih tawh Lalpa rimchhe lutuk ang. Lumsawn mai tur a ni tawh. Lalpan lumsawn ro tih chuan lumsawn mai tur. Hallelujah! Thihna chungah mah thuneihna a nei alawm. A neih zia chu Lalpan Lazara chungah khan a van ti lang chiang em tiraw? A thih mai pawh nghak lo, a tawih hun kha nghak a nih chu. A puam tan tawh, a rimchhe tan tawh a ni Lazara taksa kha. Mahse Lal Isua chuanin, Tho rawh. Lazar lo tho rawh tiin thu a pe a ni. Ka unaute u, chu thihna chunga thuneihna tawp neitu kan Lal Isua Krista chu fakin awm rawh se. A lo kal leh hunah hian maw, chu Lal Isua ngei chuan mitthi tawh, mi thianghlim muhil tawh te taksa tawih vek tawh khawiah nge awm tih pawh hriat tawh loh chu Lalpan thu a peng a, a la inzawm khawm ruih ruih dawn a nih chu. Ezekiel hnenah khan Lalpan thu pe rawh a tih khan thu a pe mai a ni tiraw, Lalpa thu ringin. Tichuanin ruh te chuan in inzawm khawm a ni tiraw. I mihringah hian ruh a tam khawp mai, zahnih chuang fe a awm a ni. Chung han zawn khawm, ruh ro ruamah chuan a ro em em mai a, tlang tiatin a intliang ur leh nghal a. Chung te han inzawng khawm chuan turu dan tur chu ngaihtuah teu, khing khang ruh, lu ruh, ngal ruh, nak ruh, umm, tam lutuk. Chung ruh mai chu ni lovin tisain an tuam a, a hmuh reng laiin vunin an tuam a nih kha. Tichuan thawkna chian nei lo mihring fapa an nung thei em a ti leh a ni. Tah chuanin Ezekiel-a chuan Lalpa i hria alawm a ti. Khawchhak thli hnenah thu pe rawh a ti leh. Thu pe leh a nih chu. Thli chu enge kan sawi kha? Thlarau thli leh thaw tih hi Hebrai tawngah chuan thuhmun chiah a ni, ruak tho a ni. Chu Pathian thaw a Thlarau Thianghlim chuan chu sipai pawl ropui tak, ruh leh tisa nei tawh nimahse nunna nei lo chu nunna pe ta nih kha. Chutiang chuan maw, Lal Isua Krista lo kal hunah hian mi thianghlim thi tawhte Thlarau vanrama awm chu a rualin a rawn hruai anga, tichuan an taksa thi tawh leiah khawiah nge awm a ni tih pawh hriat tawh lo, tawih ral vek tawh chu an ruhte pawh darh vek tawh chu Lalpan Tho rawh tiin thu a peng a, an taksa chu in zawm khawm ang a, vanah chuan hruai chho in a awm ang a, chungte chu rawngbâwl sak turin Mikaela vantirhkoh chung ber nung ber chuanin a vantirhkoh te thu a peng a, maw vantirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawh tawh ri nen, Hallelujah, lo kal khawm tawh rawh u, Numbers kan chhiar chuan tawh tawh hi lo kal khawm tawh rawh u le tih nan ten hman a ni a. In ral ring ro le, ral a lian e tih nan ten hman a lo ni. Mahse hemi tum hi chuanin mi thianghlim tho ur ur te. Hallelujah! Khawvel kil tin atang an taksa thi tawh rawn tho sup sup te. Hallelujah! Lo kal khawm ro tih nan tawtawrawt an ham dawn a ni. A va han pui rem rem dawn em. Ka unau te u, chu chu i mitin a la hmu dawn. Mi thianghlim lawr ei tel a nih chuan a ropui dawn lutuk. Thi tawh te hi a thah kai tho hmasa hret anga nungdam a awm te hi an taksain thihna tem tawp lovin, tem miah lovin, chawp leh chelin ropuina taksa thlak saka awmin nung chungin chung mi thianghlim tho mek te nen chuan Lal Isua hnenah hip chhoin kan awm ve nghal dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, hmangaih tak chan i nei em? Chumi ni ah chuan maw an thlarau chauh ni lovin an taksa ngei pawh hi thihna ina a khawih phak lovin Lalpan a kai tho dawn tih hria ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmangaih sun tawh te tan hei i hre rawh u. In hmangaih te hi Lalpan ropuina taksa in a la thuam dawn. Thlana tap chunga in zalh te, in mang tha te, maw in thlah phal loh te kha Lalpan a la kai tho dawn a ni. An taksa chu tunah chuan a rei tawh chuan a tawih vek dawn tiraw, a van tawih chiang em. Vaivut atanga lak chhuah i ni a, vaivut haih kir leng a tih hi a va han dik em. Hman deuhah Shillong-a an pi an lo phum tawh. An pu ber khan Mizoramah phum that leh a duh thu a rawn sawi a. Tichuan, a thlan Shillong an phum a ruanga chu zuk lai turin mi thahnem ngaite an zuk thawk chhuak a. Chutah chuan chumi hai chhuak tute zinga tel chuanin, Aw, Uzo, a va han dik em? Vaivut atanga siam a ni, vaivut a i kir leh dawn a tih hi lo van dik em? Vaivut a sir vela awm leh a taksa tawih vaivut a chang tawh hi thliar hran theih ngaihna awm lo ti tawp mai a ni. Ruh te reuh te te bak hi i fawm tur kan nei lo reng reng. Chung te chu kan han la khawm a, kan dah khawm a, Aizawlah kan rawn thawn chho ta a ti a ni. Pathian thu hi van dik em tiraw? Mahse ka unau te u, Thihna in a ngam loh Lal Isua ringtu i nih chuan, thihna nen lama hnehtu Lal Isua ringtu i nih chuan, amah ngei pawhin a thihna hneh a, ni thum ni ah chuan ropuina taksa nen thi leh tawh ngai lo tura tho leh ang khan a la kai tho ve dawn che. Mi thianghlim lawr ei tela i inpeih a nih bawk chuanin thihna tem tawp lovin, tem miah lovin i taksa hi ropuina taksa thlak sakin a awm dawn a ni. Ka unaute u, chu chu ni helaiah hian Pathian Fapa teina kan beisei chu enge beisei chu la thleng lo tihna a ni. Chu chu tuman an chang lawk thei bik lo. Kan tel lovin tih famkim thei in an awm bik lo, kal hmasa te hi. Tirhkoh Paula te pawh an thlarau chu maw vanram a awm, mahse an taksa chu leia a lu an chhawkna hmunah, a enge a tawih ralna hmunah khan a tawih ral ve tho. Petera te pawh chutiang bawkin i Olive tlang mawnga an phumna i tomb ah khanin a la awm reng a ni, lungkerh kuakah khan a tawih ve tho. Mahse maw, chungte chuan enge an nghah kan hria em? Kan taksa tlanna tih hi a ni. Chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Tun famkim lohna khawvelah hi chuan natna te kan la tawk thei tiraw, kan la na thei, taksa pawh la bung thei. Min hawtuten kan Kristian puite pawh i en ang tiraw, Nigeria kum, tun kum chhung ringawtin ka sawi fo kha, mi sa Kristian kan unau duhawm tak tak Lal Isua ringtu 10,470 chu van ram an thawn haw tawh a nih chu. An taksa chu an hrah bun sak, an taksa chu an kah hlum sak, mahse maw an thlarau an khawih thei lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin taksa tilum, tilum, tihlum thei ho hi hlau lo ang u. Kan thlarau leh kan taksa pawh chhandam theitu kan Pathian kutah hian inkawl tir ila, thi thlengin atan kan rinawm dawn nia. Lalpana thutak kan tih rik te kan za tan mal min sawmsak rawh se.